man lai hian an chedong lalin pakhathi a oma ram noi cha le pilril tak thimde umu pa hian omin mufu har hle ani ni khachu churam noya chuan papani hi kong bavin khwa in athim nan ta a rei takan kal nuwa pakhat chuan khonge kan omle anti a thian pa chuan nilengin kan kal to a ma se heram noi chwa san na kong hi kan lam mufu theilo ani hi kan ina kan hong le theyangem mangang mel takin ati akal pui pa chuan thian pa lungai ma ta che kan chaule ril tram wang mai mai anyang khwa athim to zanin chu ram noya kan ria mai angai don ani hi jing khwa alawar huna kong dik kan mu nge ka ring tlat ani ati a thian pa bok chuan hetiang ram noya min se tumin engram sa nge kan che vela hian omang leichara kan mu theilawang ati an maluka thingkung lian tak chu kokin sota son kan himang thingso lianin mutna nazar tikhi azau thatoka nom sataka kan muthil thei mai ba ka ramsa lakata kan himbokang ati ti chuan an pani in an maluka thingkung lian taka chuan an lona riltram chawle lauthong bok si in zan khwa in thingzara chuan ramsa laka an himjok nan an ha cholta ani jingkhwa alowara ni ron chwa chuan anoma thingzara tangin lalin ro puideu pakhathi an muta thinga tanga chukin rang takin lalin lama an kal ngala chutia an be seilo lutuka lalin ro pui tak ramnoi pilril taka alo omringot chu mak anti hle makan ti thubak soitur an chelavani pakhat chuan lalina son honna kong min ko mu the an lo om mai the sin eile intur te po min pe thei nge yang anti phur takin lalin chu an pan chun zoma reilo te an chedong lalin po an thleng thwaya ma se tu ma an mulo pakhat zok chuan dar te takte hi mufu in an potri dar rik vele kong khar chu ama in aron in hongta achung an hanlu chuan dokan bula nula pakhat hian alo nga krenga nula chuan chibai ule inril tramin in chawhle angmo lo thu ro ti in thutna alo ko mu dokana magic mangin eitur tui tak tak achop sak boka anril tram to ema wangin chandun pani te chuan engma soi lovin an engal bo an buana ma se an ei lai lai chuan dokan bo thutin ni khoshelovin an omzuita ani chalo pakhathi ron chuakin chumi te pani chu pindan pakhata mitam tak an lo mutlar dul na huna ashwai luta anni po khuma amutir vele hetiang hian he an chedong lal ina hian mitam tak lo lut to in thole to ngai reng reng lo turin an mu hil ta thina ni nikhatchu heram noya thau hian lalfa pa pakhathian kong abau vele ama mi te angbokin thingkung ariakin zinga lo thlen chuan lal in chu a mu vele thinga tangin manmo takina chuka lal in awa thlen chuan dar podri in kong khar chu ama inaron in hom vele lalinan lu chuan nula pakhathian lo ngak reng to in chibai ichawin iril tram to hle ang mo lo thuro ti in thutna alo ko hu lalfa pa chuan tunge ini heram noi pilril taka hian nangma chawin enge iti ti in lo zot le taya nula chuan chutia ngai to du su khwalzin kong bau le chaw tak ini in ina arang theyang bera honwat idu ka ring thlatani ati lalfa pa chuan ichese atang hian lal thisen kai I angin khongai na po inga hle mai nula boina ineem har sanna itokem ni ka champui thei chengem anti nula chuan ichawin ril tram na vem ni ha cholla cho ero alo tile ma selal fa pa chuan engkim a traffic ani ti ka shat ma chu engma ka eidon lo alo ti ve thlata soichun zom le in engwangin nge nula mel thale fel takhi ama chawin ram hnoya om khongain min shilro thil diklo om chiang ani ka champui thei dan che isoi ma chu cho ka ei lawanga ha chol po ka ha chol hek lawang ati maka chung thu te asoi zo fele engkim aron in thak danglam ta lal in thim khup chu ron eng warin anom mel to tak chetani ama ading nula po lal fanu mel thataka aron in thak danglam ngala lal fanu chuan helalina hian mitam tak rongkal to in eitur chanpui na le riana zongten min ron tlo fawa ma se tu ma in ka thatle thatlo mai ba ka chanchin min zot ngai lo
an thil du chau an ril ruwa an da a ma se vo in ni a nang hian khonga ina le laina na chete ka chunga lan tirin he an chia kumsom paruk set kalo to chu iron suta min chwa zelen ta tlangwal kalom lu tuke ati a lalfa pa chuan makti tak hian an chia mo an ti a lalfa nu chuan thil dang ka soile ma in ti tur ka ne ani ati a pindan pakhata lutin mi tam tak an lo mut thil tir to te chu kai thavin an in lama himdam takin a hon tir thewa lalfa pa chuan helai hmuna hian eng thil nge thleng ati a lalfa nu chuan naktu ka engkim chiang takin ka shil vekang che ma se tu na hi chuan ka kal a hun to ani naktuk zinga karon kir le ang ati a abula loading chha hlo pa hne na chuan kan mi khwal hi thatakin lo en ko lang che ati a lalfa pa hne na bok chuan naktuk zingdar kwa a karon kal le ang chumi huna chuan in pe fel thlap to ang che mang tha le ati a ti chuan lal in a chwa santa ani zana lo thlen chuan lalfa pa ve thung chu anula ton thar ringot ngai to in mutmu po atwa hlei theilo avoi khan hmuna a mangai ngal em in jing ni thwai se lalfa nu mel mu le vat achak to hle ani ma se tu emoni chuan ngai to na dang alo nei ve tlat mai chia hlo chuan lalfa pa kor chung a siam that mol lain ling pakhat hi an thiat sawa chu chuan lalfa pa chu re tak atimu hil don ani zing alo thlena dar kwa an rik chuan alo soilok ang nge in lalfa nu chu lal ina arong kir le a lalfa pa a mu mai lo awangin chia hlo chu lalfa pa omna an zota ani chuan kai tho katuma a thodu der lo anti a lalfa nu chuan engmo ani theilo poiti mel takin anti a chia hlo bok chuan mu hin lo se khonge a om chuanang idule nang ma nge in va enro ati a lalfa nu chuan naktu ka ahun ngaya bok karom kir le ang ti lo shil ta che alo la tho man lo chuan voi khat ma min mu to lawang ati a chia hlo chuan athu cha te chu lo shil nge tiamin lalfa nu po lung oi lo takin akir le a lalfa nu lo kal laya alo mu ranga ni ti an chia chuan lalfa pa chuan poi ati em a tho haile a hlo em awangin tlaivar atum ta a ma se khwa aron var chuan angai te bokin thil a thleng le ta chhlo pa khan akor chung hak tura hling ta le in lalfa pa in an hak chuan tui takin amu hi le ta ani jingdar ko ha lo ri ka lalfa nu aron thlen le meu chuan tlangwal fel tak mu tur zongin an hoi kwal roi chhlo ne na chuan khonge a om ngatinge min nga mi alo ati a chhlo chuan a thodu tlat lo ani mu hi lo se khonge a om chuanang idu le nang ma nge in ve en ta che alo ti le a lalfa nu chuan poi ti tak hian ka theilo voi khatma a mel ka mu to don lawani hi avan poi tak em ati chuai ra ya chuta ngun nam hi la chwakin hengun nam hi khonga in min lo pek sak ta che ati a lalfa nu kalyam nuwa chhlo pa pon ngun nam kengin lalfa pa chu an kai thawa athu soi jong te chu a shil veka lalfa pa chuan ngun nam moi tak chu thlek wangin a mangai a mu thei to don lo ti an sha chuan poi ati em a ma se aril ru chuan lalfa nu chu kalsan alatum baulo zon mu nge atum ta a ti chuan thatam takram hnoya wa kwalin lalfa nu zon mu dan tu emotalin an shat aring tlatani ni khat chu ling hmuna kalin apuan ba chu linga atang tlata nasataka ta chwa tum ma se a thei der lo du than tur dang ani to miaw lo wangin angun nam chu an la chwaka apuan chu atan moka hetia apuan ba lai atan chum lai tak hian ni eng chuan ngun nam chu ron chunin ngun nama thu inziak chu chiang takin aron langta a lalfa pa chuan tlang po lalfa nu mo tlang po la lalfa nu hi ka mudon tina ani mo ma se he tlang hi khonge a omta kang tuin nge min pui theang ti in aril ru aboi hle a ti chuan tlang po zongin akal chun zom le ta a nitam takram noya akal le nuwa zan khat chu in te takte pakhat hi amulola panhnai fatin an kika in chunga tangin o hian alo chona cho idu ani chuan voi thum kikro riana tur idu ani le voi ruk kikla ma se thilsha du ine ani chuan in hi nung chonla kalsan ro ati a lalfa pa chu in herin in te chu akalsana thuilo te apen nuwa o bok chuan engthil ngei sha du avan poimo omve aron ti a lalfa pa chuan tlang tak hian tlang pol omna ka shedu ani ati a
chuta inte kong khar chu ron in hongin putar pakhat hi aron chhuaka lalfa pahne na chuan tlang pol omna isha du chuan ilo lu photanga yang cho eila zana heta hian iriak bokanga jing lo thlen huna engkim inziana bu kan ke wanga tlang pol omna chu ka hril theyang che irem ti em anti a lalfa pa chuan ka thil du omna min hril dom phot chuan ithu soya piang ka zomang ati a putar chuan a tha e lo lut ta che ati a ti chuan chote ei dunin lalfa pa chu inte a riak ve ta a zinga lo ni a lalfa pa an tho meu chuan putar chuan mei lo chem al hlua in bela thil alo chhum sau bor bor to a putar hne na chuan tlang pol omna min hril I intiam kha ila hrirengem ati a putar chuan tlangwal tumru takini e a tha e ti in a lekhabu boma lekhabu pakhathi avala chhuaka lekhabu chu ke watfatin lalfa pa chu poiti mel takin an ena tlang pol ti injak reng reng a omlo ati a lalfa pa chuan a om ngei turani keima nge in an lalfa nu kha ka hmu ani ati a putar chuan ole iril ruti hnwal pha nan lo mang lo la sawa ho kan zo tange sawa te hi sang tak taka thlokin tlang le ram zau tak tak chunga an thloka he mun hi a om tak tak ani ngai chuan sawa te hian an she em emang khovela sawa ho zong zong ko khomin khoi tanga lo kal nge an ni ti kan zo tange tlang pol atangin pakhat tal an rom kal nge yang ati a ti chuan po na chuakin magic champol an chama reilo te a an chungzon chu sawa hli rina khatta sawa chi sang sang ron thlokin an ma a an ron fuchina putar chuan an ron kalna alo zot chela an vai chuan tlang pol atanga an ron kal lo mai ba ka a omna po an shilavani sawa nu nung berin a thlo bausan nu chuan putar chuan lalfa pa chu enin ithil soi hi a om tak tak lo avan ang ve ati a lalfa pa chuan a om nge yang a om nge turani an lalfa nu kha ka hmuto thlatani alo tile a anin biak lai mek chuan mu pui pakhat hi an ma a lungpui a chuan a ron fu a putar hne na chuan min ka vem ni an ti a putar chuan even tlai big em ve alo ti a mu pui chuan tlang pol atangin rimoi ring takin an tiri a I kauna kha ka shefu theilok lo alom ati a lalfa pa chuan tlang pol atangin I rong kalamo ti in na lo zot fata mu chuan o ni e an lalfa nu kha naktu ka doi thiam fa pa nen anin nei dona ma se lalfa nu hi ka khongai ngot mai kumtam takliam ta a khan doi thiam han lalfa nu hi doin a fa pa ane nge theinan an chia alo a ti in kami hun laya doi thiam le lalfa nu in biak na te chu a hril tanta a doi thiam chuan engwang nge ka fa pa hi I nei du lo a fingin a mel thasi a an ti a lalfa nu chuan ka mangai lo ani alo ti a doi thiam chuan mangai na chu enge thumal omzi omlawa inzom khom mai mai ani e khoya nge chu I mangai chu I zon muang ati a lalfa nu bok chuan mangai na hi engkim ani mangai na dik takani chuan khoya po omila min ron jong mu em emang ati a doi thiam chuan I chiang che amo kan en chin do nem ni anti a lalfa nu chuan o chiang e I du apiang I ti theye alo ti a doi thiam chuan a tha e helal ram hi an chia kalo e hun hi kumsom paruk chung set ka ti dinganga ram hnoi pi ril taka ilal in chop hian I omang chia hlo pakhat chia I nei bokanga mangai na dik takalo om tak takani chuan lalina hian ron pan che in ril tramin chaw hle ma se I thatle thatlo azon ma saphot chenga engkim a thave kani ti a hriat ma chu engma a ei indu lawang lalina chu tiang mi an ron kal huna cha he an chia hi su tani ang chu mai chu alani lo an chia su tani vele ama kal sanin I sakor to lai lir lam turin helai huna I rong kal turani mangai na dik takani chuan tlangwal chuan nangma ave em che awangin mutpo amu theilawanga zinga ma taka thavin alo ngak rengang che ma se kumsom paruk chung po a I mangai ilatong theilawani chuan ka fa pa hi ine nge yanga yang ati a lalfa nu pon kapome alo ti ve fata lalfa nu kal son nuwa a fa pa nen anim bia a fa pa chuan kapa a mangai tong tak tak se engtin nge nyang anti a doi thiam chuan chu wang tak chuan arwalin ikal ve don ani
Achia hloa changin amangai alokal huna he hling mang hian nget takin ilo mutir makang atia kumtam takliam ta a thil thlengte mupuin lal fapa te an hril chuan an ni pon makhi an ti hle a mupui chuan soi chun zom le in lal fanu khan bumin a om ti a in shreng reng lova naktuk hi kumsom peruk anchia adun atanga kumsom pasari na che ani a alo in tiam to ange in lal fanu hian doi thiam fapa hi pasalata na nei don ni ti in an soi le a lal fapa chuan sawa khongai takin lal fanu hne na min shwai ro ke ma nge hi ami nga chu kani e khongai in an ti a sawa chuan engting ye ka hnunga hian ka phur theyang che ka taksa hi ate ro puisi a ba ka engting nge I thu soite karin theyang an ti le a chu vele lal fapa chuan ngun nam moi takhi aron lek chhuaka mupui hne na chuan hengun nam hi tlang pol lal fanu min pe kani an ti a mupui chuan chu ngun nam chu alo hre meu mai ehe doi manga siam ngun nam kha animo khami mang khan sakor tolai lir lem jiakla tlang pola ka shwayang che atia mupui soyang chuan lal fapa pun angun nam hangin leya sakor tolai lir lem aziaka azia zo fe le sakor tolai lir tak taka aron changta lal fapa chuan ama puitu putar chu lom thu anchila putar chuan ipte te takte hi lo pe in he ip chunga hian thudik doi dip a oma he thudik doi dip hi iman chuan iman na mihring chuan thudik chau a soi to ang hlwang devin in kaldon nia atia in mang tha in lal fapa te po an kal ve ngalani sakor tolai lir chu wana sang takin a thloka reilote an ma a tlang polian tak loading lo hi an huta a lal fapa chuan mupui du tak lal fanu omna a min shwai ro atia heti lai hian lal fanu le doi thiam pa chu nasa takin an lo in hnial meka doi thiam chuan lal fanu ka fapa hian kumsom paruk chungte me udik takin alo ngak to che a inhnial thei to lawang atia chuti lai tak chuan lal fapa chu ron thlengin doi thiam hne na chuan dik takin thil atilave an tinghal tonga doi thiam chuan ingi soyam zia ka fapa hian a hmangai na dik tak nen lal fanu hi alo nga ka sin an ti le a lal fapa chuan chia hlo lal fanu zui tura iti le hling ipek te kha ila sherengem an ti a doi thiam chu lo nui hakhakin do thupwa chop mai mai ani e afiana ineem alo ti le ta chuta lal fapa chuan a ipte kha la chhuakin achunga thudik doi chuan putar doi thiam chu an phula doi thiam chu ti danglama omhalin thil omdan engkim a soita ni e chia hlo kha ka fapa ani e lal fapa mutura ikalapiam khan ani chuan hlinga lo chunin tui takin amu thil tir thina he lal fapa nge hi I hmangai dik tak chu ani e ke hi doi thiam swal tak kani a he lal ram hi ne ka du awangin lal fanu hi ka fapa nei turin ka vau betani tanina khungtlak kani e lal fanu nangpon he tlangwal hi pasalatan nei nge yang che ati a lal fapa fing tak chuan zo na lo zo chun zomin doi ve khatma I man to lam na turin engthil nge ti ngai atia doi thiam chuan katiang hi min lak sak ula kathil ti theina te hi an bau nga lang atia ti chuan atiang chu lak sakin tanin kongkhar thwa sari zeta an khunga chumi hnuwa lal fanu le lal fapa te po ropui taka in nei zuin lim takin an cheng dun ta ani atopta